mi tin cho ngai thla tu te in zawa in che bai kan bu ka cheu voina kan Thlipui tan chuan Thlipui Hnehtu Beiseina ti ani ang pathian thui lo ngai thla ang u sam number za le pasari chang som ni pakwa Thlipui chu atibang thua pa chuti chuan atui phone te chu are thup thin kumsang ni som ni pakhat ni puya khan Texas khopui chu tornado Thlipui na lut tukin anwai chiam maya video pakhat mu nom tak alo omzui ve bok Thlipui le ro pui banzo hlim fela chuan huanzol zau taka chuan bu vui pakhat chu thli thofu vu kara chuan a then vel lo lawa chimbal zung in kho ko kal siau te chuan bu pol te chu an chhun eng sep sep boka mit ala hle a Beiseina thar engi motak entir nei hian an lang tlat nia mole samziak tu chuan hun harsa le thim ber kara po ni sila Beiseina nung muzel theidure min fuya Thlipui sang karami te chu entir na atan mangin an thlek ton vel sek thu soya pathian hnena an tapa an lalpa chu an au chiama an tuarna le lungai na te chu an thlena pathian chuan an mang an na te laka tang chuan a hruai chuak le thina ni pathian chuan a fati ngei po hian Thlipui kara hun harsa tokin theitop chu akan be ve alangai dona ni ti asya a ama pathian rin omna jok chu kan lama mo fo tur thu po achiang ani engkim thim vekin atuam huna meu chuan kan nuna harsat na chi sang sang chher sen lo alo thleng tuk tuka taksa le ri ru chaw zo thin ani nima sela pathian chu kan tan alarin omlenga Thlipui te po chu ala tibang thuap theya kan himna tur hmun min thlen turin ala chap tok reng bok kan du ang takin kan Beisei ang huna te pathian atanga chanpuina kan mulawani po in pathian chau chu athu te awang hian kan ringin kan Beisei ani thin turani ang ama a Beiseina dik chuan eng anga harsa le khir mang an thlak po ni se a hne theiani kan ngai to zuyatan inuna harsat na Thlipui tle vela enga nge Beiseina izon thin beidun na ruama tang chuan athu te awangin engtin nge pathiana nge chuan Beiseina tharilo mu ve le thin le ilo tung tayang mangai pathian kanun chu eng anga harsa le khir thim po ni sela Beiseina du omle rin om bermin pek thar le thina wangin kalome Hnehtu inisia amen